ole ngai thatu te invain che pai le ve kule hun re dakal to khan chandikara chuan chungkwa pakhat hi an oma ezon na thatok tak mai an ne wang chuan an nun po anwam sa a an chungkwa chu chungkwa in mangai tlang le lim thei tak mai an lo ni bok nen chungko om tak mai hi an ni a amai ro chutia chungkwa lim tlang taka an chen haula chuan chung kha chu an thian te lo tura an kal chuan lama chuan an kar chu midang motor nen an supal ta hlau maya nu berle pa ber chuan hliam na em mai hi tuarin an hliam chu tuarlavin reilote a chuan accident an to na hmona chuan an boral zui ta ni an fanune chun an duarle an mangai em mai mei cheno pang tereu te mai chu an kalsan ta a chutia an ule pa te an lo om tak lawa chuan chu mei cheno pang khawngaihthlak em mai chuan du thlan tur dang ane miau lawa wang chuan an lai chin hnai tak mai te ne na chuan a om ve mai alo ngai ta a apa unapa bolapura cheng te chuan an ron shuaya anina chuan cheng ve turin an hon pui ta ni an in an khen chuan apate chuan vanetri ne na chuan vanetri tu na chang chuan kanina hian ilo cheng ve to do na chuan ka fanu rani hi I unaw nu anga ngayin amanen hian in lai chin na thatak ne nge in tum don nia chuan tu na chang chuan nang hi ka fanu ini ve to do na ni ti in ashila vanetri chuan lungche em jong chuan ole pate ti in alo changa anule pa ama duale mangai em tu te akianga anum ve talo chu shia thiam harza ti in anule pa chu angai em mai ni ti chuan vanetri chu apate te na chuan akhusa ve tan ta a atira kha chuan anute po chu alaka chuan ala fel mel ve em a amai ro chu kar khat aliam man chau tia chuan ami zia tak chu aron lang chuak tan ta a vanetri ama nu le pa te nga ya apindana lungai em a alo umla chuan anute chu abula chuan ron kala vanetri enga tinge lungai mel em mai hian I thu reng mai le a thluna thili e zo zai te hi atam to lu tu kani chuwang chuan voina chang chuan namin thopui ve to turani inule pa te nga ya lunglenga indom kun reng tur poi inilawania chuwang chuan ti tur omang ang te hi ti ve wat zel tuang che aron ti tapmuar maya vanetri chu alawin thlashun za tu na kalai chuan chutia anute in a han soita ka phe chuan a in thlashun na chu alo zwalin anule pa ngai na azwal tharle ta em boka anute ne na chuan ole kanute enge ti tur chu min han shil ta che alo ti a anute chuan in chunga hian na tho tur dam tak englai po in a om rengalom chua ti not fa yanga chuan munte ipia tanga in suk tur omang ang te isu in e tur te po siam izir ve bok turani chuwe na dokan ti felle phia fai te le thlengsil te po tu na rang chuan nangma na vek ani tuang chuan thil dang pakhat le rani in thom no hak du to lo apai tura da khom te kha lo wa char khom la I thom no turin I thom no da na bo ma da chang che inule pa ti khan itan poisa dam tham tak an lo da lem lo che wangin nuam se taka kan kianga the hi ini lo renga chuwang chuan rani thom no hlui ha po chu lo she reng suang che atile thamwar maya anute mi zia lo dang lam talu tukle vin tak taka abethin tamai chu vanasri chuan makati in ashathiam lo hle maya amai ro chu nule pa nei to lawa ani miawa wang chuan achunga thil thleng engma chu soisel ngam tur ani si lawa chu wangin anute in asilang chuan in chunga ti turum ang te mun phia fai te chuan no fai te in suk te le e tur siam te an e tur e na man ruwa cheng khom le te le asil fai ngai zong sil fai le thin te po chu
ni tin chuan hna a anei chho tan ta ni rani chu anu le pa chuan an duat em a vanasri chuan chung chu alo hmu mai ngai bi khau lawa anu le pa te chu anga thin em a anin chunga chuan ama shi thiam tu le komhlim tu alung ngai na le alung le na te shilna tur mi tu ma anei lawa wang chuan shi oma ati na chu azwal thin hle ni vanasri chuan in chunga ati tur tu lang zong te ati fel zo nuwa chuan puna kal chuak ve in thingkung moi em mai bula chuan awa thu thina chuta chuan alung len em na le shi oma ati lutuk na te chu tlemin zia ve deuh huai ten a she thina ni unte local zelin tuna chuan vanasri chu tlerol mel tha le duom tak mai alo ni ta a amel that mai baga chuan angil nein afela ataima a midang te ta na chuan noksak ni chu adungai lo reng bokani ni kha chu vanasri chuan ati tur tu lang zong te ati zo nuwa chuan sitting room a chuan thu in lemte alo jiang vel mai maya chuti lai chuan a unau nu rani chu abula chuan aron kala vanasri chu ne so tak taka ron tong khumin athil lo zia lai chu alak saka engma chui se set lo chuan ngoi rengin aputhler ta ringot maya vanasri chu aril runa ve hle ma che engma asoi ve ngam lawa ngoi rengin alo en ve ringota rani chu mani ma chia le mi chapau tak mai hi ani a ama chu midang zong ti aya mel thali nal chung chuang bi kanga ain ngai tlat mai boka amai ro chu vanasri chu aron mel that chhota ke ma wang chuan alo I chi kin angai theilo tan ta em maya chu wang chuan a shi omna bel cha sakle anin chunga po chuan in thlashung taka omtir chu atum tlat mai ani rani in vanasri I thil zia lai te apo thler saknu maya chuan julai hmuna chuan rani no chu aron kalve a anu mel a han mu rual chuan rani chuan lem lo changngalin apum chu nati mel takin a han doma kanu karila jam to lu tuka chuwang chuan kapum te po hi anat pha vek to ni vanasri ne na hian e tur min ngai twa sak turin voi enge mozat kalongen to a ma che engma min pedu lo reng alo ti fata rani nu ramai chuan vanasri ne na chuan engtin nge chu tiang the chuan ni ti the chu e tur engma po lo la siam lovin heta hian ilo thuvel mai mayamo areng thuwa tunla chu na thopo zo masalawa pon lama wa thut mai te ichinga ni ti kasiania o I in thada so jiao mai in chung zong te po hi englai po in 5mm in idareng turani han en ta che ka fanu dua em mai rani hi e turi siam pe lawa wangin ril jam le chaw takina umphani hi hetiang thil hi ni danga athleng le ni chuan apoi do via wang atita a vanasri chuan shi omati in engma chu asoi ve ngam lawa chutia an khum shep to nuwa po chuan ramai chuan la du tok chuang lo chewin vanasri chu rani I e tura lo pek lawa wang chuan ama po chu ni engma e lawa asem tur thu asoi zui le ta ni chumitaya chuan achung te thil eina zong te aseng fel nu le achil fai le vek nuwa chuan vanasri chu lungai takin pon lama akal chuak le ta a thei hai kung buknoya chuan thu in anu le pa te angai em awang chuan lung che takin achap le takeu wa anu le pa te ladam ve ni zelang chuan chutiang angdin mun shom taka chu angai don lawa anu le pa te khan an duatin an manga em mai kha ani a anu le pa ten an bora san ma em awang chuan van duai en ti in ama pho chu an khongai ve hle ni pon lam boruak chu votin khli te chu thowor ma che in chunga lu chu achak lo em awang chuan
puna chuan ala thutarenga khuwa alo thim chana zan bo ruwa kalo ni nuwa phe chuan vana chi chuan a hlauru ema ma che puna omreng chu nuam ti bik lovin laude uviaw ma che in chunga balu chu atan thil nuam ani chuan lawang chuan ala thuzui tarenga re laude a chuan a thutna lai bor vel chu aroneng chuak tapup maya chu vana chi chuan makati in angai na a shelo hle maya anung lama tang chuan o hian vana chi ni ding ka kyanga hian lokalin kabula iron thuthina ma che janin chu enga tingi ni dang ai ma pu in ilungai mel joking kasia ichunga engthil nge thlenga minlo silve da che chuan inung lam hi lo hoite aron ti tamaya abula chuan mi tu emo an local ve ni ringin vana chi chuan nung lam chu a han en wata chuta chuan le makdeu mai in thei hai thingkung chuan mitle ka alo nei reng maya vana chi chuan makati ema wang chuan athil mu le sia te chu a ring hlel lek hialani vana chi chuan thingkung chu en chungin tuna khan nangma hianim ni min lo bia enge thil thleng hi ka hre thiam lo hle mai engtin nge thingkung in mitle ka te nei the ati a thingkung chuan o ani e makiti viaw ani tiro ni e ke mana lom lo bia che chuan enga tinge tuna hun thleng hilai hmuna hian ila thutle engthil nge inchung lama thlenga nidanga po kakianga hian local fo thin mala zan thleng chuan iom ngai si lo enga tinge tuna zan khowot nuai taka po inchunga ila lumia lo ti ena zota vana chi chuan voina kanute in nasa takin min hawa chuan ni e tur engma min pek don lo thu a sei bokani chu wangin kalunga ema kanule pate kangai lutuka in chunga lu po changna kanei lavani ti in lungai ti hriat ngoi in alo changa thingkung chuan animo ilaina tom hle mai helai hmuna hian ni tinin lo kalla idu ka hena hian ni soi thin ton ania tuna tang chuan iman lavani ti hi lo in siala itan ko reng don ani nilenga ha taka in chung na te thozo nuwa po na local chuakin tui min ron pe chia chu ba ka helai hmuna local mi ril cham tak I hmute e turi ne chun ang te ilo sem ve thian ani ti te po kalau she ve ka chin chu wang chuan imi je that na le ingil nei na wang hian kangai na em che a ilungai mel tak mai ka mu hian kalau lai nat em thin bok che ni tuna tang chuan idule mamu angte kan ne na hian ilo soi zel thin to do na nia ati a thingkung mai ni ma che ama lo ti pui tu le adin munte sha thiam pui em tu mi aton ve ta ka wang chuan vana chi chu alomin mal ngoi a ain sian te po chu tlem chuan alo zia ve ta dewani chuta tang chuan vana chi chu ni tin magic thingkung bula chuan kalin anne na chuan alungai na le har sanna atote asoya magic thingkung chuan lo nemin an pani chuan hun hlimom tak an mangdun ta thina ni chum kha chu rani pian chama alo thlen do na wang chuan rani nu ramai chu na satakin ain buat saya afanu pian cham chu ro pui deu tak maya lom chu atuma mi tam tak mai local turin achom boka chumini thau chu vana chi pian cham alo ni ve thau boka amai ro chu vana chi ro chu rani nu ramai chuan bazara te kalthirin e turte vale khol turin ashila apian cham ni ma se thil pek lo pek ve te chu soilo ol ti ringot po chu atum mel lo hle mai ni adin mun chu achiat em awang chuan vana chi chuan engma chu asui sel ngam lawa rani pian chamlom na turata na ane tur manruwa mamu angte le tur chuan bazara awakala chuti lai chuan rani ero chu
apian jamlom na tura dan chuan na sat taka lo in bua sain kor thar moi tak mai te chu alo hameka asam te le amai te po chu theitu pin a che moi boka anu chu apin dana alo kala rani chuan anu ne na chuan kanu kamoi ni ti ro alo ti ngal fata ramai chuan afanu chu chuan mel tak maya lo en chung chuan o imoi lu tu kalum ka fanu nang ma aya nula mel cha midang tu ma anom chuang bik lawang alo ti a chu ti lai chuan wana si chu ati turte ati zo fel to wang chuan chulai muna chuan ha aron kalve a ramai ne na chuan nuti voina ta na ti tur min shilang te chu ka zo fel to ni in ka shia chuan voin hi kapian chama ani ve thawa khungai takin kor thar min le sak ve the angem ani lo po in rani hak lui tle mala thar deu te po ni che apoi chuang lawa mi tam tak in som ti ka shia a mi ti an lo kal la ya tuna ka thum nu ha kang hi ka lo in bel ani chuan mi ten min lui zat pal mayang ti ka hlawani ti in thla mel takin aron soya rani chuan wana si chu ngei mel tak maya lo mel ram chung chuan kanu han en ve ma ti he nu han za thelo dan hi kathil nei anga piang nei ve tu mani to hi ain thla lo so tle mai alo ti ngal ringota ramai po chuan engwangin nge kor thar chu I hak ve kherang ni vo in hi ka fanurani pian chamani a chu wangin ilo nal ve wa ka tul na thlei nem chuan hei hi she rengang che kan mi som te an lo kal huna chuan kan ne na hian ironin lan ve mi atura ni lawang kan hu phak lawa chauka ate atul tul te ti in lo tombo rengang che ati zui le ta hala ma che wana che chuan ha apian cham chu lum ve acha ke mawang chuan in thlashung tak le lau thong chung chuan anu te ramai ne na chuan ma che kanu te vo in hi kapian champo ani ve thawalum khungai takin tun rum chau chu min lom sak ve sham ro ti in ha alo ngen le ta a ramai chuan pindana changa nam chua pa chuan ngoi mai te ini nai shelo so te mai chaukalama lo wakalla kan mi khwal tur te mi zatan e tur lo wa pe fel ve kang che ti in a soi le ta a wana chi chuan lungai em chung chuan chaukalam chu ha apan le ta nak naka chauka chuan lutin mi zatan e tur re lo te chungin engtin nge asiam pe fel manang ti chu ngai toi in aril ru chu abuai hle ni ma che chutia mang ang taka alawin ngai twa ha em lai chuan magic thingkung in ane na thu sui har sat na le pui ngai na te ine ni chuan ka ne na ilokal zel do na nia tia sui chu angai twa chuak ta a ti chuan rang taka po na chuan tlan chuak ngalin a thian thatak mai magic thingkung ne na chuan achunga thil thleng zung te le har sat na atu dan te atan puina amamo thu te chu asoi ta vekani magic thingkung chuan wana si ne na chuan o animo ka thian du tak lungai ma ta che chung te chu ka tan thil har sa ni hleinem tu na in chunga chuan valut le ta la chauka chuan mi zatan e tur tuinai tak mai te lo pe fel sa dia mani to ni ti in alo shela wana si chu in chunga chuan lu le ngalin chauka chuan alu tlang ngala chuta chuan le makdeu mai do kan vela te chuan e tur tui mil tak mai mi za puina ane sen lo tur khopa tam chu alo in hong cha dia maya wana si chuan makati in ahlim hle boka ti chuan po na chuan batlan chuak le ngalin magic thingkung ne na chuan achan puina ro pui tak mai wang chuan na se takin lom thu asoi tamol molani chuti lai chuan wana chi bula chuan anu te ramai chu alo kala hey wana chi e tu te chu I pe fel to em ni ti in aron zota wana chi chuan o pe fel to e nu te ti in alo chang wata ti chuan ramai chu chaukalama chuan avakala chauka a e tur tui mil tak mai tam tak alo in chom dia mai a han mo chuan
ani po chuan mak ati ve hle ni rani pian chamlom tur chuan anina chuan mi an sum te mi engemaw za chu an lo kal khoma tlai lama alo ni a zanria e alo hun chuan e tur chu an han sem ta a akal ho zong zong te chuan e tur chu tui an ti zia chu nasa takin an soi hloma chu vana chi po chuan lo sheve in arukin alo hlim veng veng mai ani alom em awang chuan magic thingkung te na chu thu chu shilve adu wang chuan magic thingkung bula chuan avakala anne na chuan e tur chu mi zong zong te chuan tui an ti zia chu lim takin a shilve ta a magic thingkung chuan happy birthday vanashri lim takle shisel takare takdam turin du sakna ka hlan che ni ti in vanashri ne na chuan thu a soi ta a anu le pa ten an boral san nuwa avoi khatna ta na apian cham du sakna hlan le tu masaber ani wang chuan vanashri chu magic thingkung chunga chuan alom ema lim takin akwa ta vong vonga magic thingkung chuan vanashri birthday lumna chuan vatel ve du lovem ni ti in alo chu ta vanashri chuan du ve pu ni ila kanute in party na chuan kamel lo in lan ve mi alo turin min shil lo kani chu ba ka kanute chuan ka kalve phal po ni te reng che party na a hak tur thomnu eng ma ne kane lawani ti in lungai takin ha lo changa magic thingkung chuan ole animo ilainat thin nge mai thil pakhat kan ti don nia kan ha hi bal thala chuan pangpar huana chuan pangpar idu jong tak tak idu za valo bokang che ti in alo shila magic thingkung in ti tura asilang chuan vanashri chuan atita a thingkung ami thingna te alak thlak nuwa chuan pangpar huana chuan avakala pangpar huana chuan pangpar moi tak tak mai te an lo par vul chu ka chuta chuan moi ati zong zong te chu athlia ka magic thingkung ne na chuan chung te chu awa betani ti chuan magic thingkung chuan ahna le pangpar te mang chuan vanashri tan chuan korfual moi em mai hi alo chiam chuak ta a vanashri chuan chu korfual chu phurdak maya lo hanghalin alawin me em mai le ngala akor fual hak chuan amel thana chu atilang sar le zualin lalfanu ang mai hi ani a anu le pa ten an boral san nuwa kor fual moi tak mai avoi khan nei na ani wang chuan ahlim em bokani chumi nuwa chuan magic thingkung chuan vanashri chu anu le pa boral to tenen chuan ain motir le taboka anu le pa te chuan vanashri chu akor fual moi tak mai chu in me anti jate lo so yin apian cham an lompui thu te an shila reilo te chung chau ni ma che vanashri chuan anu le pa te kumtam tak nuwa an mel a han mule chu alumin ahlim em mai ni ti chuan chumini a chuan ramai chuan in chunga mi chinga ain lan ve phallo ma che vanashri le magic thingkung chuan vanashri pian cham chu lim takin an lom dun ve ta a chutia lim taka an lo umla chuan chulai hmuna chuan tlangwal mel tha em mai ngil nei le hausa em mai bok ramana chu alo kala vanashri chu avoi khat mu na ni in mel tha ati em awang chuan ami chu ala chon thei ta reng lawa vanashri po chuan ramana chu reilo te a chuan lo mu ve ngalin aza em awang chuan magic thingkung phena chuan avabi ruta daya ramana chuan lo auzuin hey enga tinge khata khan ium tak dai mai local chuak ti chuan tu ngei ni inchung lama chon party ro pui tak buat sai ani lain enga tinge pona ilo daya inchunga te ilut ve du lawem ni ti in azota ma chi vanashri chuan achangam lawa inlan po awa inlan ngam to lawa a umna mun nga ya chuan ala tarenga ramana chuan lo auzu ile in
khawngaiin local chuak ti enga tingi khata khan I tran tlat mai chuan tu nge ni I hming te khawngaiin min lo hrilh ve ti casualin in chunga chuan lo lut ve ta che ti in aron som le ta a vana chi chu avakal chuang ngam tlat lawa wang chuan magic thingkung chuan a che dangai ni ti hria in vana chi chu abiruk na hmuna chang chuan chu tlangwal mel tha em mai raman kianga chuan avada chuak ta top mai ani magic thingkung chuan vana chi chu tlangwal ramana rual chuan in chunga chuan lut ve turin a shela vana chi po chuan a hnial du tambik lawa ti chuan ramana nen chuan party na chuan an vatel ve ta ni chumi zana chuan ramana le vana chi chuan hun hlim tak mai mangdun in an pani chuan hlim takin an ti ti duna anin bonel tu in anin ngai na ta em maya ramana phe chuan vana chi chu a mangai ngal der tu ni ti chuan party te alo top nuwa chuan an mi som ho te chu an chin dar ta a vana chi chuan kor fual thar moi em mai ain bela wang le an mi som te chu an tam tham em boka wang chuan ramai le rani te chuan party na chuan vana chi chu alo tel ve reng ani ti chu an che chuak mi alawa tlangwal mel thatak mai ramana nen hun hlim tak an mang dun ani ti siani pheiselang chuan an thin rim dun hle in arin omani chumin nu ni re lo te a chuan ramana le anu le pa chu vana chi te na chuan an lo kala ramana nu le pa chu sumdong tu hlo tling tak mai an khwami zong ten an ngai san em mai an ni wang chuan in chunga an lo lu rual chuan rani pa chuan that takin alo dong chunga ramai po chuan ti lom tum em in alo bideu reng boka vana chi patia samana chuan an ne na chuan engthil nge in duwa kanina te in lo len lu ve tak mai ti in a han zota ramana pa chuan saman mani loka in fanupian cham ro pui takin in lom ti te kalo hria a chuan chumi ai ma aro pui le kanta na thil omom jok chu kan fapara mana hian birthday party na chuan in fanu hi alo tonga a mangai ta em maya nupuya dana nei adu thu te a soita ka chuan in khongai na dil tu ring kan local ta top mai ni hi in makwa ta na in du velo chu ka shelawa ma che rem min lo ti saksham ka be se ni ti in a han soita a chu thu chu an lo sha chuan rani le anu ramai chu an lo hlimin an lo phurdun hle maya ramai chuan a fanurani chu rang taka pindana shwai lu ngalin kormoi em ai chu a han hak tira make up chi sang ten chei moi velin an ma chuan ava shwai ta a samana chuan ramana pa ne na chuan heile kan fanurani chu kan fanu nei chun ani wangin duat po kan duat ve viau bokani ti in a hanin mel sha tir ta a chu vele chuan ramana chuan nilo ka pa rani hi ni hleinem ka choi jok chu rani e ka jen vana chi chu kani e nupui ka nei don ani chuan vana chi lo chu midang tu ma ka nei don lo reng alo ti ngal fata chuta chuan rani chu alo thin ur hle a anu le pa po chu thu chuan a thong hle boka vana chi chu party na tel lo tura a shilo ka wang khan party na chuan alo tel mi alo tura ramai chuan angaya chu wang chuan an ma ni chuan thil sia chuan engemo an nei ani a ring ta a ngoi te u min lo she thiam te u thil engemo sia chual pal in nei ni in ka sia party na khan vana chi hi ain lan ve reng hle nem chuan voina po hian ama chu ina a lo bokani ti in a soita a chu ti lai chuan vana chi chuan an thu soi chu ngoi rengin alo ngai thlave veka engma chu awa soi ngam lawa ma che chu ti lai chuan ramana nu chuan aron mu fu ta hlau maya vana chi bula chuan avakala vana chi chu ka yin
anum khom na chuan a hruai ve ta a rama tuna mai khan vanachri hi in chunga umlo ti khan ni choi chi a ani chuan henula hi tunge ni ta vanachri chu ani ni rom ni a mel thle mai henula nge hi ka fa para mana nu pu tan chuan ka du ni an pani in anin nei theina durin engthil bo ti ngai se kan ti vek mayang ti in arun soi ta a ramai chu athin urjil rule ema ma che ramana te chung kwa chu an khwa chuan mi hausa ber mai le mi zong zong te za kai an ni wang chuan an nial ngam si lawa chu wang chuan phur lo zet le ril ru nwal em chung chuan ramana le vanachri te in ne chu an rem ti thu an sui ve ta ni ramana te chung kwa in an chwa chan nu re lo te a chuan ramai chuan vanachri chu bindan chunga shwai lo tin thinrim takin an khum le ta a rani pian cham kan lom na khan lo in lan mi a lo turin ka shil mol che ni lom ni enga tinge ilo in lan lui cha la min za lo hle mai chuan nangma wangin ka fanu rani nun hi achiat pha vek don ta ni hi ati a ma che vanachri chuan tunjuma po hian engma asui lawa angoi renga chuti lai chuan rani po chu abindan lama chuan lo inkal khum ve in ramana anei the don lo wang le vanachri in anei don be ka wanga I signal le thin urna khat chuan alo insu mai ni anute in du to ka an khuma achwa san le nuwa chuan vanachri chu ajel runat na le alungai na te phor chuak le turin magic thingkung bula chuan avakal le ta a akianga chuan thu in anute in an khum shep thu le kuthia la thlak thu te chu ril runa takin asoi le ta a ame ro chu anute in ati dana wang chuan aril ro chu na viau ma che re lo te a mi pa fel le ngil nei tak ama mangai em tu pasalata na ane do do na ni ti asia da wang chuan aril ro chu ahlim ril ru veng bokani ti chuan ni re lo te nuwa chuan vanachri le ramana te in ni tur chu alo thleng ta a ramana te chung kwa chu mi hausa tak mai an ni wang chuan ani ne na po chu an bua sai ro pui hle maya mi tam tak an lokal khoma vanachri chuan chu tiang thil chu anuna alo thlengang ti chu alo chuang tua pha ngai reng lo ani wang chuan ahlim ema tuna chang chuan anundan chu ain thlak thleng do na ni ramana ne na anin ne na te an zo fel nuwa chuan ni kha chu vanachri chu achian tha em mai magic thingkung bula chuan avakal le ta a magic thingkung chuan vanachri tuna chuan ni ting ka kianga ilokal thei to don lawa chuwang chuan kazar rau theng kha thi lala har zanna ineya ka chanpuina imamo huna pianga thingtang rau te chu ibianga ithil dule mamu ang te chu kalo pezel don che ni ti in alo shila vanachri chuan magic thingkungin asilang chuan thingtang rau te chu ala a in lama chuan a hon ta ni ti chuan vanachri me cheno pang van duai tak mai naupang te ani laya anule pa ten an boral san khawngaihthlak tak mai chu tuna chuan mi hausa le mingil nei tak mai nu pui ni in nuam satakin anun chu alo mang ve tan ta ni ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka chui le e tuna chuan pathian thu ilongai thlang u sam number somni pasarina lalpa ne na thil pakhat kadila chumol chu ka chungang lalpa moizia mutule abiakina thu zo turin kadam chu zunga lalpa ina ka umreng theina tur chu mang ani chuan abuk tia midaru don chi a ahum himna puani na chuan mithuk ru anga lungpui chunga mihlang ka yang minung rama hian lalpa thatna mui inring suila chuan ka chaw to turani lalpa chu nga ka ring ru chak takin omla ithin lung chu inti huai ro che ani lalpa chu nga ka ring ru har san le buana mang an thak tak mai ke mani in chin fel ngai na reng sian laute kan nei thinem
lalpa nga hi kan ti tur thaber ani ti shethar le ila lalpa be seya ama nga fan tu te chu lalpan ati thlon ngai lawani.